Tura bungrukna. In ka thleng chiah chu eng dang mah ti loin computer ka on nghal a. Duhsanga WhatsApp code thla ka lak ho chu ka scan zung zung a. Ka phone in application install kawpna support ve si lo vangin Play Store ami te kan download chawp leh nawk nawk a. Duhsanga number hmang chuan engtin tin emaw ni? Ka tih kawi neuh neuh hnuah a secret number zawk nia ka rin chu ka lut thei ta hlauh mai a. Zan rei tawh lamah ka kuk ruih ruih lo chauh a ni. A phone ka en khan a lo hide ve ngei ni tur a ni. Chutia ka luh takah chuan message a lo awm nual a. Inhawng sa vek a nih vang chuan ka chhiar zung zung a. A pawimawh lai nia ka hriat ka screenshot nghal hmak hmak bawk a. Madini call a lo kal tlat mai ka ti. Hello ka tih chuan i mu nghal emaw ni le i reh zui nghal hmak a message i en bawk si lo a. Nui har har chung chuan a ti lem lo. Mu nghal lo e, hna ka thawk lawk lo mawle ka ti ve mai a. Eng hna maw a rawn tih chuan hna tih lem ah hmahnia ka thil ziah fel loh te ka ti fel e ka ti a. Phone lam pawh ka lo ngaihsak hman lo a ka tih chuan anih chu tunah i la ti ngei zo tawh a ti ve mai a. Ka zo chiah call ka off mek ka ti a. Ka chang ve thei tawh che tina ni maw a rawn tih chuan min chang lo ngai em ni ka lo ti ve thung a. Umm, chang lo zeuh zeuh thin e. Vawiin kha hrehawm i ti em? Hrehawm i tih ka lo hlau deuh a, a tih chuan ti hran lo e. A nuam khawp alawm i thiante ho an fel a, ka tih chuan zu kha i in ve ta mai emaw ka ti hman a, a rawn ti ta a. Nia, min tum khum vel a, ka lo tih chuan ka tum kher lo a, a rawn ti vat a. Tum deuh bar hman kha a hnuai hre leh chauh nih kha, ka tih chuan I sual em mai a, chutiangin ka awm lo hrim hrim. Chawhmeh kha chu a tui lutuk lo tawh a rawn ti a. Eng eng emaw sawi chuan kan inkawm a, rin aiin sawi tur a hre phian a. Inngaihzawnna lam erawh chu kan sawi zui hauh lo thung. A tukah chuan huan lamah bawk ka liam leh a, Pu Kapa nen chuan vawk in chu kan han bei dun leh a. A sawt pawh kan sawt ta viau. Hna hram thawk thang awm lo tak si ka rin aiin a thawk thei daih mai. Chumi ni tang chuan huan lam pawh vei lutuk ngai loin a tul hunah chuan ka kalsan ve thei tawh ang chu. Pu Kapa pawh a rin tlak turah ka ngai. Veti lamah vawk note man tur te ka buaipui kual a, chuti maiin an lo pet chhuak duh bawk si lo. Vawk note man tur e ti lo chuan file a kal phawt a ngai te an lo ti kawi rawi a, keia office chinchang hre ve lo ta chuan Vawk note leh file an han zawm tir chu ka nui a za deuh tlat mai pek a, hna min thulh tir nual dawn a ni awm hi maw. Zanah hna pawimawh tak tih tur ka nei vangin chhun lamah chuan ka awm awl hle a, ka ngaihtuahna ka kawm nasa viau thung. Kha silai kha thingremah khan an rawn phur chhuak leh ngeiin ka ring a, chuti nih chuan keimah chauh ka ni bawk si a, chuta karah bike leh nghal phei chuan lo dang chat thei pawh ni teh reng ila engtin nge ka seng hawi chuan ang ni. Midang phung bomb han sawmna chi niin ka hre bawk si lo. Taxi number MZ01B 54 zan dar riat leh tihah heta tangin kan lo kal tir ang. A hmun ngai fawk lenah ni se tih message chu dar thum velah ka dawng ta nawlh mai a. Silai an inhlanchhawnna tur chungchang a ni tih ka hre nghal a. A hnuaiah chuan pakhat hian OK a rawn ti a, engmah sawi chhunzawm a awm leh tawh lo. OK titu DP te chu ka han en chiang a, Hailu Chaki, cut President kha lo ni rengin. A va han awlsam leh zel em aw? An chet dan tur heta tanga thu an pe zel a nih chuan ka hna awlsam phah sawt dawn tihna a ni mai a. Khawi lam kawng nge a zawh dawn ka hriat lawk theih tak si loah chuan kha garage atanga taxi lo chhuak apiang kha ka um zui chawt mai niang chu. Mahse uluk takin kawng laka din loh tur. Passenger lak loh tur tih vel te an hrilh thlap dawn a, bakah anmahni mi leh sa ngei chu taxi pu a nih te pawh rinawm bawk. Engtin nge chu motor chu kawng lakah ka dintir thei ang tih chu ngaihtuah tur a ni ta a, tih luihna hmanga ka dintir mai a ngai dawn a ni. Mahse engtin nge ka tih luih chuan ang? Ka remruat dan chu a aia tha ka hriat miau si lo vangin ka kal tlangpui mai a ngai. Zanriah ka eikham hnu chuan ka thu muang hman teh meuh mai. Mahse ka kalna lam tur zawk chuan min tur et et a, dar sarih pawh ka nghak hman lo. An che tla thlir tur tal a awm lo maw tiin ka hmanraw mamawh ang te keng chuan ka tlan chhuak ta nge nge a. Laltha Zuala, Mizo Youth Party President te kawt ka thlen chuan thil danglam hmuh tur awm lo. Tuemaw lut chhuak hmuh tur an awm hek lo. A hma a bike ka lo dah tawh na bawk khan bike ka dah leh a, dar riat rik nan darkar khat zet a la awm, a rei duh dawn kher mai. Luhai deuh bur khawpin zial ka ṭan zawm deuh sek a, thil dang tih tur awm nghal hek lo le. A nghaktu tan chuan duhthusam ai rei hret a ni ta. Dar sarih leh chanve pel hret tihah chuan bike hian mi pakhat an garage ah chuan a tlan lut a. Lo chhuak lehin kawngkhar pui lam atang chuan inchhung lamah a lut zui nghal a. Ka thutna atang chuan ka tho hluai nain eng thil mah thleng a awm zui hauh lo thung. Chumi hnu minute sawm velah garage ah chuan taxi pakhat tawlh lut hi ka hmu leh a, muangchangin ka kal phei a, taxi number ka chhinchhiah hnuah chuan ka kal pel ta daih a. A chhunga motor khalhtu chuan min rinhlelh loh tur zawnga ka khawsak a ngai ve miau si a ni. Tichuan, a thlang kawngkawi atang chuan ka let leh nghal a, taxi chhungah chuan a khalhtu pa pawh lo awm tawh lo. Ka bike ah chuan thuin an tlan chhuak tur chu ka nghak ta ran mai a, taxi chu lo tlan chhuak ta ngei a, ka hlauhthawn pakhat chu a thleng lo tih ka hre mai. Midang an chuan ve ka hlau deuh a, a khalhtu chauh a lo ni hlauh. Hla deuh tak atang chuan ka zui ve zel a, Treasury Square atangin a inher a, Republic veng kawipui lam panin a tlan thla a, ITI veng mawng lama pan lai chuan a kalna tur kawng a chiang ta viau mai. World Bank Road a pawh thlak hma ka chet loh chuan Kawngpui a thlen hnuah chuan motor vei vak a tam dawn si a, duh angin ka chet theih loh ka hlau deuh a ni. Veng tawp kan thlen chuan ka hnaih thla tial tial a, kawng zim lai tlan pelh mai theih lohna lai turah chuan ka hnaih zual sauh sauh a. Ka thil tum ti hlawhtling tur chuan amah hnaih thei ang berah ka tlan a, ka hmanraw ken hmanga ka duang thlap a ka tih hnuah ngaih tha takin ka tlan pel a. World Bank Road ah chuan ka lo ding a, a ke a puncture chuan a lo tlan thlen thlak zawh ka ring chiah lo a. Keimah zawk pawh ka let chho leh mai ang chu tiin ka nghak rih deuh a. Ka rin loh tak maiin a lo tlan thla tlat mai a, muan erawh muang khawp mai. Ding lovin a rawn tlan tlang lui nge mawni le? Kawngpui lo thlen thlak chuan kawng sir zau laiah chuan a hung rem a, a motor atanga chhukin a motor ke chu en thuai a. Muang changin ka tlan phei a, a hnung deuhah chuan ka va ding a, a thim deuh vang chuan a number pawh a hmu phak lo turah ka ngai. A lam pan chuan ka phei a, ka helmet chu ka la khum reng a. A visor chu ti chho in, A ke puncture ilo ka va ti a. Nia, khilai chhuk a ka tlan lai khan brake ka chil nge mawni ka tia tiin a mobile chuan a ke chu han en deuh thuak thuak a. A laklawh phian bawk sia, workshop hnai vai awm bawk si lo a. A ke spare te i pai em? Ka tih chuan pai lo tih vak ngaihna awm lo. Ka thiante ka phone tawh mai ang, lo kal mai rawh se a ti a. A thiante phone hnuah chuan kan titi zui mawlh mawlh a, Enge helai ai tih teh daih a? a tih chuan Ka thiannu ka chhuahpui a, ITI mi khi ania. Ka dah zo chiah a, helam atang hian haw nuam zawk ang ka ti a. Zial te ka lo zu mai mai ri nih hi ka ti a. Hawi veng ngei nuam a tih chuan Bawngkawnah Greenwood bulah sawn a ka ti ve zel a. Anih tak chu helama tlan chu kawng pawh tha zawk daih ang. I lem ve duh em? a ti zui zat a. Ai, kan lo in tawh a ni chin khan. Motor chhunga mi chu a va la chhuak a, motor phenah chuan a thli kar kar a. Chet vat vat ka ngai, hun remchang erawh ka hmu mai si lo a ni. Palian vak bik lo a nih vang chuan ka hneh ve mai chu ka ring a, a lo chak phian ang emaw. Taxi chhungah chuan tui la turin a dak lut leh a, chulai chu remchangah chuhin kawngkhar chu ka nam chilh ta vak mai a. Keilah chuan kawngkhar chu ka bawh a, a steering ah ka inpawh khalh tlat mai bawk si. Bengchheng i siam chuan a pawi khawp ang, i thil phur hi enge nih ka hria nia. I ngam chuan bengchheng rawh. Tunge police hma in sawi fihlim thei zawk kan ti dawn nia ka tih chuan a hlau ta viau ni maw a ngawi kar mai a. Min tina suh khawngaih takin kei chuan enge ka phur pawh ka hre lo. Min tirhna kal chauh ka ni a ti lawi deuh rut a. Thu a awi tak viau hnuah chuan a kut chu hnung lamah chuan ka tawn sak a. A ke pawh ka la tawn sak cheuh a, taxi chhungah a hnung seat ah chuan ka mut tir a. A hnunga thingrem chu ka hnuk chhuak a, ka rin ai tak chuan a lo rit lo. Ka bike ah chuan ka ṭawn bet a, a lian veng reng bawk si a, biruk pui tur chuan a hau tak dawn kher mai. Chite lui lam panin ka bike chu ka nawr a, ka tih nun chuan ka tlanna lama hriat ka hlau bawk si. Thui vak lo chu ka nawr ve lauh lauh a, tichuan awih deuh hlek lai ka nawr thlen hnuah chuan ka chuang ngam ve ta chauh a, engine pawh ka la ti nung ngam chuang lo. Kawr ruam ka thlen thlak a, Taxi dinna atanga lang lo lai ka thlen hnuah ka ti nung ngam ve chauh a ni. Tichuan hmanhmawh takin ka tlan a, chite khaw lamah ka tlan lut phei a, dahna tur remchang ka melh viau na chungin ka hmu lo. Khaw chhung ka tlan lut ta hial a, vanneih thlak takin taxi pakhat hi ka va um phak hlauh a. Kawng chhova bike a thingrem phurh kha Ka huphurh deuh thu hrilhin dawr puia min dahsak thei leh thei loh ka zawt a, ani pawh chuan a lo rem ti ve mai a. Tichuan taxi hnungah chuan kan dah lut a, ka hmaah tlan tirin ka zui chho ta a. Dawrpui Millennium Centre kawt kan thlen chuan a man te pe felin a tlan liam chu ka nghak leh a, taxi dang la lehin kan in lam panin ka kal ve ngam ta chauh a ni. Ka thawl ta huai mai. Ka chhungten lo mu tawh bawk nen ngaihngam takin ka pindan chu ka thlen thei ta a. Ka phone ah erawh chuan Madini miss call a lo awm nual a, message nen bike ka khalh lai niang. Ka phone let ta thuai a, Sangpuiteina len thu sawiin biak hmasa kher i ngai bik zel a a tih zauh kha. Ka lo phei ang, lo lawm rawh ka ti zui zat a. Tunah hian maw a tlai tawh lo mi, dar sawm a ri tawh dawn a a tih chuan a ho em mai, mi hrang pawh ni chuang hleinem mi lo nghak rawh tiin ka phone chu ka dah a. Bike pawh keng duh loin ka nau scooty chuan an veng lam panin a tlai a tlaiin ka tlan chhuak leh ta daih a. Sangpui tein ka va thlen chuan a nu chu damdawiin atangin a lo chhuak chu niin engmah ka lo hre ve pek lo. I nu ka rawn hrilh kha a ti ringawt a, ka nu lah chuan a mang nghil a ni ngei ang, engmah sawi bawk si lo a. An thenawmte inleng an lo la awm nual a, choka lamah chuan kei Sangpui leh Madini kan thu a, kan titi ve nasa mai. Huanah chuan kal tawh ang u, Madini chuan a lo ti chhuak hlawl a. Khawi huanah maw Sangpuiin a lo ti ve thuai a, Zothana te huanah hian kan picnic dawn alawm a ti a. A, swimming pool pawh awm loh chuan a ho awm e, tui chen loh te chuan picnic ah pawh ka inngai lo. A lo ti vat a. Chaw kan ei dawn lawm, tui chen kher a ngai lo, intihharh nan te pawh a tha ve a. Madinin a tih chuan in nupain chuti ula chuti nih te chuan ti chiah ila i tang leh ngam dawn lo em mai a thleng hmasa sa ah i tang leh tho in ka ring. Maw Zothan ti ang u tiin Madini chuan min rawn melh a. A tih theih reng alawm in duh te chuan Thei awm lai nia huan a kal hun lai ber chu ni maithei ka lo ti a. Ti vat ang u, ka chak tawh nia a ti deuh sek sek a. A la rei lo viau maw ka tih laiin dar 11 chu ri thuai mai a. Laina te in a nih vang ngawt a rei i a khan len ngawt chu ni chiah bik si lo. Dar 11 leh chanve rik dawnah chuan Madini nen kan inzui chhuak a. An in a luh mai tum bik hek lo le. An garage kawtah chuan kan ding dun reng a. A tlai tawh ti reng chung siin kal tawh rawh chu ti duh bik der lo. Huanah chuan kal vat ila tiin ka jacket ipte ka zen chu min rawn zen pui a, ka kut chu a hmet neuh neuh a, naktukah kan pahnihin kal mai la ka lo ti a. Kan pahnih chauhin maw? a tih chuan a pawi vak dawn mi ka lo ti a. Ka hre chuang nang, ka chhuak thei nge maw naktuk hi? Chawlh pangai hi chuan kan chawl thei lova, awl deuh chuan mahnia thu a chawlh inpek hi ni mai. Eng emaw palh thut a awm a nih loh chuan ka thei mai ang. Mahse office a ka va kal ve phawt loh chuan Vawk in sa turin hnathawh kawr nen i lo kal anga ka ti a. Yes, kan vawk in tur maw? A nui deuh hman hman a. Huan enkawltu tur ka nei tawh a, mahni khan vawk in ka sak pui a, a thawh chin te pawh hmuhpui ka duh deuh a, vawk note te pawh lak theih dawn tawh ang ka ti a. A va tha dawn ve, i hahdam thei deuh tawh ang chu a lo ti ve mai a. Nia, thei ve mahna le. Nghet tak mai min kuahin min fawh dak a tum ta mai maw tih tur khawp chuan a am thiam vei reuh a. Min thlah mai lo chuan min han kuah leh rih a. Kal tawh mai la, mahse thlen hunah in report tur aw ngawi reng tawh lovin a ti zui zat a. Ka ngai che e tiin ka biang an piai zui hram a. Zing dar sarih velah ka phone chu lo ri ral ral a, tunang huna min be tun awm ngai loh vang chuan mak ka ti ang reng viau mai. Ka harh reng na chungin ka la tho chhuak lem lo. Ka phone chu ka han en a, Madini le ka lo ni. I la tho na nge a rawn ti a. Tho chiah lo, eng nge ni ta ka tih chuan i fan tho har ve. I la mut ka ring a, ka rawn ti buai chak che a, a rawn ti zui zat a. Buaina tur awm lo, vawiin chu min thulhsan hmel em ka tih chuan Thulh lo turah ka ngai, eng emaw thut a awm nih loh chuan dar kuah chuan ka confirm hman ang, i kal hma thin em a rawn ti a. Duh hun hun a ni mai a, kal theih i inrin tho chuan tiffin tur siam la, chaw chu thlamah kan chhum mai nga ka ti zui a. Enge ka siam ang a tih chuan ka hre nang a rem rem ni mai lawm, tam pawh ngai chuang lo kan pahnih ei tur a ni mai a. Awle boss, tui deuh ka lo pai ang. Ka siam ngat aw niang a rawn ti zat zat a. I siam loh te chuan a chi nang i thiam leh thiam loh te pawh kan hre ang chu ka lo ti ve thung a. Na, chutiang zawng a en dik dawn chuan ka lak tlak vak lo nia. Tho tawh rawh, inphih fai la, chawi ei tui thei nang a ti zui a. A ti a nih vang pawh ni em em chuang loin ka tho zui ve ta nghal a. Chaw kan ei kham ka insiam fel hnu lawkah chuan lo phei tawh la, kan office sa kawngpuiah khan mi lo nghak mai rawh. Kal lo thei lo turin office ka thleng tiin a nui zui hak a. Darkawrik hma deuh chuan an office lam panin ka tlan chhuak zui ta nghal a. An office saka rei pawh ka din hma chuan a lo chhuak chho zui ve nghal mai a. A inchei dan mawlh mai chuan ka mit a la. Kekawr lian leh puk hliai hluai hain kamis tial zet mai lianpui bawk hi ha leh a, a kawngah la suih tat zui leh ta nghal a. Lukhum parh hlai tak khumin rek sek a ak bawk a, ka hmuh tirh phei chuan amah ni lo emaw ka ti hman hial a. Mahse, amah ngei chu lo ni bawk si. Ka nui deuh chu hmu nge ni, bike chunga ka thu hle hle lai chu min rawn chum tawih a. Enge khatia min chum ngawt ka tih chuan min nui nih kha tih pahin ka ban pumah chuan a piai zui leh a. Khawngaih scooty ka tih ve leh. Inah bus in ka kal a, office a dar lam haw leh chu peih awm lo lawm. Kan haw chin tur a hriat bawk si lo a ti a. I inchei nalh khawp mai, nui deuh chung hian ka lo ti a. Office tura insiam a inthlak leh ka peih lo lawm. Bakah heti hian hnathawk tur chuan chhuak ila, thil dang tulah pawh min pawt ngam lo deuh ang chu ka ti. A nalh lo viau em? a ti zui a. Nalh lo hran chuang lo e. Thawh nasat i tum hmel em alawm ka ti chuan, Vawkin kan sa dawn i lawm ni? Kan thawhpuite bulah pawh kan vawkin tur kan sa dawn ka ti mai sin tiin an nui zui hak hak a. Tichuan, kan huan lam pan chuan kan inphur chhuak ta vau vau a. A bag chu ah sakin kein kan huan lam chu kan pan thla leh a. Ka hmaah chuan phur zetin a kal vat vat a, naupang hruai ang maiin a ri teng tung mai a. Thlam a lang ta tihah chuan mi pawh ngaihsak lo hian min tlansan daih a, a lo chak thlung ang a ni awm hi mawle. Ka zu thlen ve meuh chuan Pu Kapa hnathawhna bulah chuan a lo ding vang vang tawh a. Thlama ka lut min hmuh chuan a lo phei zui ve nghal a. A ipte a mi ka dah chhuah mawlh mawlh lai chuan hnung lam atangin min lo kuah chai chai a. Ka riak ve chak e, riak ve daih la a ti zui zat a. Ka rai palang asin ka tih chuan an nui vur vur mai. Chetsual kher i tum aniang chu tha deuhin kan mu mai dawn alawm a ti a. A har ang. Til reh loh leh chhul lak bawk si loh tan chuan ka tih chuan an ner nang a. Awi ah i ngai dam em mai a, ziawm teh. Chawhmeh van pai hnem em em ve ka tih leh chuan nia ka nuin a lo dah belh leh a, kan ei teuh mai ang chu. Ka pu pawh chuan a ei ve duh ang chu a ti a. Ka insiam peih hnuah chuan Pu Kapa hnathawhna lamah chuan kan phei dun ta a. Ruahmanna kan neih lawk ang chu a lo zo deuh duak tawh a, han khawihpui tur em em pawh awm hran tawh lo a. Huan mawng lam fang turin kan kalsan ta daih a. Hetianga zau hi engtin nge a hma khan nangmah in i enkawl thei a? A hahthlak awm awm nen a ti a. Ka thawh tak chu la tam vak hleinem. Ka pa khan tuna thlai leh thil dang awm ho hi chu lo phun hman vek a. Kei chuan tihfai hi ni deuh mai ka thawh chu hma thar lak vak pawh ka nei lo. Chhak lama kalkawng bula vawk chawhmun kha ka siam chu ni deuh mai ka ti a. Chu pawh ni se a zau tho lawm, samfai ringawt pawh hau tak dawn asin. Hrisel a ngai ngawt ang a ti leh a. Nia, hrisel that chu ngai ang reng. Tunah chuan thlai an puitling tan tawh a, hnim to tur a nep deuh tawh enkawl pawh nuam ang reng. A hma te kha chuan hlawhfa te ka chhawr a, mahni a thawh sen kha ni bawk si lo a, bei a dawng rum rum thin alawm ka ti ve zel a. A ni duh ngawt ang. Mahni enkawlah chuan a zau em alawm a ti ve mai a. Pathian i tlaia hmun hlui tlang lama nula tlangval leng dun ang maiin Ka banah chuan a chelh ran a, muangchangin huan mawng lam pan chuan kan kal thla dun ral ral a. Kal chung ngawt pawh chuan thla kan la hnem dun malh malh viauin ka hria. Thingbuk hnuaiah kan thu dun a, kan titi tui dawn viau a. Muah lam a lo lang leh thin a, duh ang pawhin kan titi tui hman meuh lo. Chutia kan inkuah uluk hle lai chuan mipa ve ta chu ka puak ruk pai lo in ral ring ta deuh a, ngaihtuah a tawi deuh tuk mai a, a kawr hak lian zet, a hma lama kawr kilh a kilh bak a suih tat mai chu ka phelh sak a, a kamis kawr kilh ka phelh sak lai pawh chuan chhuan lam engmah siam lo chuan min la kuah ve chial a, a bak sawn ka tum erawh chu ka kut a man chiang chaih chaih khawp mai. Tih luih ngial ka tum pawhin a tang na ting mai a ni. Zothan, i thil tih hi hre chiang maw? Lungawi vak lo tih hriat reng hian a ti a, chhan tul pawh ka ti lo. Ngawi reng chuan ka kuah hnai a, a bul atang bawk chuan kan fawp tha leh a. A ngaih a ngam tawh zat lo aniang mi pawh chhang let tha duh tawh lo. Tha ah min hneh mawlh hek lo le. Lei hangah chuan ka bawh bet ran mai a. A tal aih aih chu thawk leh khat a chawl daih a. Huai takei tiin fawh tumin a hmui lam chu ka hnaih chho a. A ni lah chuan mittui a lo luang zawih zawih mai. Rang takin ka tho a, ngawi rengin a bulah chuan ka thu ta hle hle a. Ka inthiam chiah lo. Mahse helai ramhnuai pilril thleng kan kal tawh a, mipa ka nihna lantir lo a awm kha a ho ka ti ve deuh a ni. College kan kal laia Ramsanga sawi kha ka hre reng thin. Hmeichhia chu fal a awmpui chuan tum tak tak kher lo pawhin fight chawt tur. Engtin mah tih loh chuan a hnuah pa lo mi tih te an ching leh a, a ti ve tlat. Ka lo la vawng reng pawh ni mahna le. Cigarette tanin ka fawp vang vang a, ka bula a inhnit faih faih pawh chu ka hre reng. Mahse ka ngaihsak duh bik miah lova, engtinge min tih teh reng tih chu ka hriat chak leh ka ngaihchan ber a ni. Hnung lam atang chuan ka kawngah rawn kuah a, ka hnung a bei thlem chung chuan a insut leh hraih thin a, nuam chu ka ti bik lo, mahse lungawi lo angin ka awm ve laklawh tawh si a ni. Ate, thil dang engmah pek tur che ka nei lo em ni? Min kuah nghet sauh a, chhanna erawh dawng hran lo. Tuman ate tiin min ko ngai tawh lo asin. Ka tet laia ka chhungte min koh thin na nia. Engtin nge maw lo hriat zawk le? Hnung lamah chuan min kuai awn a, a mal chungah min mut tir a nih tak ber chu. Thil hlu dang engmah pek tur che ka nei lo. Ka thianghlimna chauh hi laka chhuan tur ka neih chhun a ni. Sawi chhunzawm harsa tih hmel tak hian thlang lam chu a melh vang vang a. Kei lah chu mai mitchhingin ka ngawi daih a, sawi tur hre tlat hek lo vi. Khawngaih takin hrethiam hram rawh aw, ka nuna i lo luh hnu hian ka nunphung hi a danglam tak zet. I tan zuam awm in ka awm fo tih pawh ka hria alawm. Mahse ka thianghlimna hi chu min vawnpui turin ka ngen duh che a ni. Midang tan ka ti lo, i tan chauh ka invawng ang. Ka beng chu a hmet niap niap a, dim tein ka hmuaiah chuan a rawn fawp zui a. Ka tai ni ka ti ngam ngai dawn lo nih chu ka lo ti zuai deuh raih a. Ni lo, chutiang zawng in ngai lo hram rawh. Kan inlaichinna hian sex hi tel miah lo mah se kei chuan ka phatsan ngai lo ang che. Tuna kan insum hi nakina kan hmakhua tur a nia sin a ti a. Nakina tih tho tur te chu enge danglamna ka lo ti ṭal a. Nakinah chuan i nupui ka ni anga, a hunah, a hmunah chuan i thu thu ni tawh ang chu. Mahse tunah chuan thil sual leh tha lo a ni tih hre reng chungin kan tih a ngai dawn asin. A nuam tluantling dawn chuang lo, hrethiam la, a ti a. Tuna chak a, ka tih chuan, Hey, ka ti khan awm suh. Tleirawl inngaizawng ang mai awm rual pawh kan nih tawh lo hi. Engkim ngaihtuah thiam rual tiin a lo kun hniam a, uluk zeta min fawhna chu ka chhang let lo thei ta lo. A lukhum let tla chu chharin a beng fai phawrh phawrh a. A lum e, tui a inchiah ka chak, ka ban chuap tawh, nangmah vang vek alawm. A hmui chuan ti kawh tha leh a, ka va ropui hmel em em ve mawle ka lo tih chuan engvang ngawtin maw a ti leh lawi a. Khaw ti lum leh ti vawt thei ka nih te chuan ka ropui viau ang chu ka lo ti a. Ah, chutiang ka sawi lo a, i sual vang a ti zui hlak a. Sual vangin khua lum ngai tih pawh ka hre hleinem. A hnial hi chu kan hrat dun hle mai. Ni van chimawm tak tih pahin ka bengah chuan a pawt a. Chutia lumi tih viau leh thlam kawtah khan inbual dawn nia ruakin ka lo ti et a. Kan tang zo tawh lo palang, tih rih lo ni se tiin kan rel a tiin dah rih mai ang aw. Amah zawk hi lo maw chimawm le. Lum ka tih ve tho vang chuan kan ri te nena kan inkar kawrah chuan ka luh thlak pui a. Chakai khawr ila ka tih chuan a phur kher mai. A kekawr lian tak mai chu khup chunga thlep chho daih a, ngaw hnuai kawr te chep ah Tuma thawm riva pawh hriat phak lohna hmunah nula hleitling leh tawr tha lam bul maia an pen var hai hai mai thin chu mipa ka nihna hi ka va han hre nawn ngun awn awn tak em. Thui fe chu kawr ka zawh thlak pui a, a lui chu a chhengchhe em em hran lo bawk a, khawpui nula no tak tan pawh kal harsa tur a ni lem lo, mi erawh a ban dai dai reng fo thung. Lung ka phawh hmasak berah chuan kut zungpui tiat lek tur chak ai naute hi lo awm a. Man rawh le ka tih chu hlauh ka rin nen a lo hlau aw zawng lo mai a, tha tak chuan a man ve mai bawk a, a hlimpui kher mai. Kan khawrh sawt meuh lo chu ni ding meuh a infawh leh laklawh lai taka selfie kan ching lutuk a. A kekawr thleh chhin ve te pawh chu sawt vak lo niang a huh hnuang tawh a, kei lah chuti bawk. Kan lungawi a, kan hlimna erawh man a lei rual a ni si lo. Kan man ve leh zauh thin a rin aiin a pung duh phian. A kenna tur kan lo inring lawk bawk si lo a, ram hrui chhatin a bawppuiah ka hling khawm a, ka khai tir ta ringawt a. Paramte te pawhin an khawrh ngai lo ni chek ang chu hmeh khawp tur chu kan man ve mai bawk. Vawikhat chu rawn ṭe chhuak hlut a, a kut zungpuia lo cheh tir chu niin Ka pan thuai a thlah duh mai si lo a ni lah chu men deuh par tawh a. Tingaina dang awm hek lo le. A chak ai bawppui zawk chu ka seh keh ta ringawt a. A kut chu a sen ṭalh a, ka nui a za bawk si, a ni lai na ti bawk si ka nui ngam chiah lo. Huan chhung kan chhuah chhoh chuan kan duh tawk ta a. Hetah hian inbual law lawi la ka tih chuan a nui a za deuh viau mai. Kan huh hnuang mai bawk si a, engtin emaw tak kan tih chu ngai ang. Le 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 le. Ramhnuaia an inbual dawn em i lo thlir ang? Le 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 le. Khami chinah khan kan duh tawk leh phawt ang. Story sial chu sei ngai lo kan ti tawk a aw. Lo beisei thui lutuk lo ula.